Chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuanin hei tun kar chhung zawnga ka hun hman dan tlangpui te ka rawn share dawn cheu a. Thil hmuhnawm u chuak leh danglam tih kha ka nei hran lo nain thlir tur ti tam atan kan rawn chhawp chhuak leh dawn a. Tin, min lo en sak thin tute zawng zawng kha inzavai chungah lawmthu ka rawn sawi mawlh mawlh a. Tin, min lo en sak zel a, min lo subscribe a, min lo like sak zel turin kan rawn sawm nghal mawlh mawlh bawk cheu a ni e. Car bul ka tan dan chu video hmasa lamah pawh khanin ka lo upload tawh a, tun car chu thawh tan ni ah khanin ka hnathawhna hlui ka sikul hlui ten min thlah a hun nuam tak mai kan hmang a, hei ti hianin hun nuam em em mai kan hmang a, lo la en lo te tan leh keimah dah thatna tan a video clip tawi te hi a then then hi ti hianin kan rawn highlight leh zawk a ni e. Kan hun hmanna hi LZ Resort a ni a, a nuam em em mai a, booking tu duh tan khanin hei number ka dah ah hian in lo book ve dawn nia. Tihianin thawhṭanni ah hi chuanin ka sikul hlui ti tawh mai ang aw. Khata ka thawhpui te leh zirlai te nen khan hun nuam em em mai leh hun chhinchhiah tlak lutuk mai ka tana hlu em em kha kan hmang a, nuam ka ti a, ka hlut em em a ni hemi ni hi. Tichuan thawh leh ni chu Independence Day a lo ni ta a, eh hemi ni ah hianin hei kan school naupang te ka school thar ti tawh mai ang aw ka school mek a nih chawk chu chuta naupang te chu parade na ah an tel ve a an lam thiam khawp mai hei an parade thiam lutuk a hei ka lo kawh phei a ka kawh te hi ni a hnung chiah ami hi maw. Lukhum sen, kut kawr sen hei tuna mite hi an ni a, an thiam em em mai a, hei hi tawiawmin zirtirtu zawng zawng te kan kal a naupang te pawh school naupang parade na tel kher lo te pawhin a thei theiin mualah hian an rawn tawiawm a. Tin hemi ni hianin hei kan thawhpui miss hianin Lunglei district chhunga zirtirtu tha chawimawina kha a dawng bawk a, kan lawm em em a kan lawmpui bawk a ih kan lawm deuh reng mai a ni tihianin ih tun kar chho chu a lawmna hun hi kan hmang deuh reng mai a hei video ah pawh hian a rawn lang chho dawn a lo thlir zel ula a hmuhnawm chho zel dawn a ni. Hei tichuan nilaini ah chuanin award lawmna chawhlui chhun chaw special leh tui em em mai kha kan han ei ho leh a, hun nuam tak kan hmang a ni. Chuan hei ni nga ni a lo ni a, ni nga ni ah pawh hianin award kan la lawm chhun zawm zel a, naupang zawng zawng hnenah chocolate tui em em mai te kan sem a, tihianin awardee in min han sem sak a, hun nuam leh chhinchhiah tlak em em mai kan hmang a, hemi ni hianin eh cable T V ah interview nghe nghe a ni. Note leh teh kha chu han note leh teh note teh han note teh khawiah i ha note ami ui note thiam lutuk aw aw tunah mampuiin ha lo note rawh se sang sang ten ha note rawh se aw e au sawm pawh lo lang ve ang awi sang tha puiin ha note thiam lutuk lo note leh nghal rawh se ui note thiam sawk sawk lutuk aw. 哦，燕儿。 你不懂啊？ 哦，杨亮亮嘛。 哎呀！ 啊，打开的。lang ang o kan lang le si ang o tuna sang tha puiin ha no rawh se sang tha puiin ha no dawn em e o ha no rawh se o tikhan no thiam i ti em i nau hi so i nau ang rual i nih chuan maw i hai la no thiam miah lo i nau chuan no thiam tawh sin hei fel asin i nau hi. Nang nang mai in hai nawt thiam tawh em? Aw. Um, that nasa nih chu. Khle. Sang tha pui. Bye bye han ti te. Sang tha pui ba. Ai an va han thiam e. Oi thiam ani le thil ka zawt lawk ang sang sang ka. Voina tunge hau che. Lo sawi lo e no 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 an ti maw. Oi thini rim lutuk a. Han sawi tha leh lawk teh tunge hau che vawiin ah ni lo lo nang lo sawi lo la baih tui tunge sang sang tunge hau che vawiin ah a u in maw man pawh hi tak e aw a. Kan in hi ni ngang zan ania tukah sawhchiar kan siam na tur kan siam dawn ni ih arsa sawhchiar kan siam dawn a school ah school ei tur arsa kha kan kang lawk dawn a. Zanin chu hei kan buaipui dawn ni Ani nen, Ani in min pui dawn a. Ting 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 Eng ei tih mek? Ka duh ber hmarcha um ball si ka siam dawn a. Sawi zau ta. Hmarcha kan um dawn. Hman tui leh dawn ve. He lamah hianin aaa arsa kanna tur ka chhuang mek a ni tek chi maw hei tel pawh a la leih lo a ni hetah hianin ka arsa siam tur a awm a ni hei tam asin tukah kan sawh chiar dawn a ni tui khawp ang tinah kan lo ti lang leh ang tunah hianin hei arsa ka kang mek a naktukah school ah. Sawhchiar kan siam dawn a Sawhchiar kan siam dawn a naktukah school ah khan chuan hei ka kang mek a ni hei hi inah ka kang lawk a maw school naupang zawng zawng nen kan ei dawn a ni hei thil lawm tur kan nei a tunlai chu kan lawm deuh reng mai ni chuan hei awm mai mai pahin kan hmarcha hring lei ho kan lo lei tam lutuk a kan um pah bawk a hei. Zinah ni in a mal malh malh kha nia hei ti hian maw kan telh hi ho lutuk tan chhawh chhi tlem leh purun var tlem leh hmarcha leh tel kha ni tawp mai engmah dang kan telh lo ni tihian ni thum hnu velah ei leh nghal thei mai dawn awlsam em a ni hei ka arsa kan tur hi tui hmel dawn em lo lo la hnai teh hei hei hi tui hmel lutuk naupang ho zawng zawng nen kan ei dawn a. Ih sawhchiar kan siam dawn a ni. Eh Independence Day parade na ah khan kan participate ve a, chung vel ah lawmna deuh a ni mai ang chu. Chung chu ni a, tui viau turah ngai ang aw. Chuanin hei tunah hianin chhin rih lo ang a tui a la kang lo a. Khawiah Ante kha lo kal teh se. Ante nen han Ante kha aw nang ve lo hian Go bye bye rawh le. Bye bye han ti teh. Aw arsa bye bye han ti teh. Hei engmaw sang dun hei engmaw. Babang aw arsa ti rawh arsa ti rawh arsa ti rawh. Tihianin kan la inbual lo a nakinah kan inbual ang a kan mu ang a zan chu tawp leh a ni mai ti rawh. Zir tawp ni rawn inher chhuak ta a, hei school kawtah sawhchiar kan siam mup mup mai a, hei ka chawk ve nasa a nia aw. Tichuanin hei hun nuam deuh kan hmang a, school in hna te kan thawk a, thenin class te kan la bawk a, tiang chuan hun nuam deuh kan hmang a. Vawiina kan sawhchiar eina chhan hi parade na te school naupang te an hah em em a, eh hemi ni denchhen hian an parade denchhen in a nih ber chu eh tihian naupang ho hi chhun hmeh tur sawhchiar kan han siam sak a ni, hun nuam leh. Eh hlimawm em em mai kan hmang a naupang te pawhin an enjoy niin kan hria a kan lawm em em a ni hemi ni pawh hi tichuan hemi ni hianin smart board kan dawn kha eh kan sir te hoin an han fit bawk a pawl sawm room ah chung te chu hman theih turin kan han peih bawk a kar lehlam atang chuan kan hmang thei turah kan ngai a kan lawm em em bawk a eh chung te pawh chu kan han test vel a. Chung kan test na te pawh chu hei a rawn awm chhunzawm zel dawn a, min lo thlir sak zel dawn u nia. Midang tan chuanin ho mai thei a mahse kan tan chuan thil thar kha a ni a, kan lawm em em a ni. Enge ni min ah post lo dawn a mi? E ni maw ka lo theihnghilh reng awm. A tui em in saw chiah rei chu. Phawt mai na khawiah. Ai hei hi ka thlang duh a heng ho hi ka en chiang duh a. Awh e e e cylinder te kha lo awlsam tawp ui va han tha tak em. Mahse vawikhat kut lak sawn tawh chuan a tih theih tawh loh ni hi a dang angin hei a van sawn theih tawh loh. Miss Mae practice ve thin duh em? Board tunah Miss Nuin a lo test leh lawk ang. Aw tiang khan Miss board pangngai kha hmu tawh board pangngai kha. A han nuam tawh dawn em aw. Mahse kut hmawr a hek deuh lek dawn ni. Chhut phei a ngai ni kha miss. Aw kha tih zawng kha tun kara ka hun hman dan tlangpui te chu a ni a in lama ka hun hman dan kha chu hei hun pangngai zel kha naupang te nena awm kha a ni a eh khang kha chu ka rawn ti lang tel lutuk lo mai a ni e min lo thlir sak tu te in zavai chungah lawmthu ka rawn sawi a eh min lo comment sak a min lo like sak zel turin kan rawn sawm mawlh mawlh cheu a ni e ka lawm lutuk e.